hianin PUC Echo 2014 te kan inkhel dawn a ni. Team ho an awm ve thung a. Aw Thazuala pawh la inbun ngam lo aw a inkhel ve dawn a a ngaihna awm lo tawp. Enge vawiin match hi hmuh dan? Tunge chak i rin? Nang vawiin match hi enge hmuh dan? Hello. Vawiin match hi enge hmuh dan? Kan la hel lo a hei. Ei thlir dan tu. Hetah hian inkhel mek a. Aw hei midang an awm ve bawk a ni. Hei kan class tana mi rinawm em em te a ni. Aw hei Mikey-a te ho. Archie-a. Aw hei lehlam coach a ni ang e vawiin zanin kan inkhel tur hi. Han comment ve reh reh teh. An phur tawh khawp mai. An phur tawh khawp mai ni. Ah hei. Ai se te. Ah. Lal mama hei zin haw chiah. Kawr no nga ni zin haw chiah. Hei a dawi leh bik lo tuk in siam har leh bik dawi nge awm zia awm zia awm lo. Ah hei. Siam mek a ni leh ang pawl ho hi. Sawi saw KT a awm a. Enge KT tuna kan lo kawm ve nge zanin kan inkhel tur hi enge sawi tur te i nei em? Kan champion dawn a zanin kan inkhel tur hi ka phu tawh khawp mai. In cho hle tawh em in tum tur te? Cho khawp mai. Saw saw kan inkhelhna hmun tur a ni a. An thang tawh khawp mai hei an awm khawm reuh reuh dawn.